eng thom nge kum sang ni som kha niya kan kho thenom ya hian sinal khuwa hi oma ma se chu khuwa chu compensation ten la ka wangin an ro san to thunga chu khuwa chuan zong tra chu atam thine ma wang chuan kat pian te pahni nen chuan kal kan tuma an khuwa hi an chu san na la re lo wang hian zan khat rialek na tur hi chu om thei mai kan ringani amun kan va thlen chuan tlema inna thadawa chuan man pu nen chuan kanin bom du ta ti fel ngai te kan ti fel zo nuwa chuan atlai do bok ne erong te chu kan bol trana chutia pakhatina bola chuan ka thiam pa nen chuan intifai turin tui khuram na lama chuan kan chhuwa ka kan intifai zo chuan erong po lo bol zo vele chin cho chu kan nei ta nga la kan nei khama chuan kan mu zui ta nga la ni ka thian te chu an nar bur to tia po chuan kei chu kalamu thil ve thelo wangin kalameng kharmaya mut muna kamen kar lai chuan kan rian thlang lama chuan engi an soi ti hriat thei si lo chuan thom chu alo rile nok nok thin aron nai zel taka chuan engi ni ti hriat tumin leika chuan ka chhuwa ka hir tareng mai magdo mai chuan ken lai reng chuan milo kalpela ma se an mani ro chu tuma ka mulo thunga ka thian te chuan an lo hre nge ni an lo har chuan enge ka hmu ti te chu min zo ta ke chuan engma ka hmu lo tho chuan ka lo chang thung zana chuan engma thom dang lam hre to lovin kan muwa atu zinga chuan zong tra te chu kan lova kan ho zui tanal mal mai ani khami jana engma mumi lova ka omna anron kalpel thei kha chu amak kala ti top thei lovani tunge min zui tu kha akum chu ka chiang ta chi lova ka pa ne lova tin kan ria ka zir top ni kan thlen to nuwa chuan atuk indin nia chuan ho mai tur le kan lo turang chin chu kan wa zo don to a phur po kan phur to kher mai zir top zan ro nia kan mu chu zual ko turan kal to ma chuan kan ara kapa in thiram zia vera zo chuan chu kan mi thi chu mi tam tak lo tam lo to kan thenam mai mi le kan chu te lam nai deuh te ani ve boka wangin kapa nen chuan azan chuan kan ho ta ni kanin siam mol mol lai chuan kapa chuan nul kan siama an tam bala tur chu min tia atu ken rin ni to bok nen alak na hun chu hom don wani ti hriain min tir lui ta ke po chuan nuam chu ti chi alo mai la kan lo thai ni hek lo le ema chuan an tam na tur chuan ga vakal zuya kan nul ne na hi lalu tuk chu ni lo ma se buk thome ro kan hre phak lo thung chutia nul ka thlen chuan ka hau sa bok ni an ram chu achang le ano po thliar thaman lo chuan kalamul mot maya kalak lai chuan ka pielo ka tui chu ari bur mai ka hlau thar tangi mai le man ho le zula kalak mek lai chuan ka chak lama changel na chu aronin vorita hek mai le kalanga to thawa ka in hriata wangin buk lampan chuan ka phei zui ta nga la buk lampan ka phei chu ka hnung lama chuan min zui tu chu om tlat chuan ka hria kanin let po chuan engma hmu tur chu om chuang lo bok nen man mo tak chuan ka kal zui le ta ni kan bu ka mu thei ta tia chuan thla te po lo muang ve deuh to bok nen kan kal muang deuh chu kan hnung lama tang chuan toimoni hian milo su chut maya arang chuan kan buk lama chuan ka tlan phei zui ta nga la bu ka thlen chuan engma soi lo chuan kan ho zui ta nga la ni anuwa kan mi thi hi thla rang ti te hom le ta ka chuan khami tuma ka thom hriat le min su to kha kha kan mi thi le kha ni ke chuan ka ring hnet dur mai ani motor accident na hmuna thil ton mak chu kum sang kha zakwa songko pali kha niya le khazir lama hian katliam thelovin school po hi ka bang ma renga khati laya school cholina anti thinang thowin
motor khalin mi nung te ka zui ve a handyman ate ka tang thina motor chesiam te hi mi hian hriau man ti thina ke chuan anwam ka ti viau mai thong voi khat bung ro kan phur chu khokar konga chuan kan chhia driver in siam an tung ni nuwa po chuan a siam thei mai do wangin kan chiat na tanga khonai bera chuan patlam tur chu min kal san ta mi danga po ke main kaum fowa lautur kala mo lo wang le lautur fing hrim kala ton lo wang hian hetianga mani om po hi hreum ka ti lem lo motora erong bol tur bati manga bol theina kan kena wangin erong bolin ka bol zawa chuan cho chu kai zui ta ngala cho te kai khamnuwa chu motora chuan ka luta motor te pa chuan vai hla te chu ka play ya ka zai pui rut lai chuan ka ke a chuan milo potu om ti hria tak mai chuan kudwat thor mai chuan milo khoya enge ni hria tuma ka ven chuan engmala chu ka mulowa chu nuwa chuan ka hlau ve deuh nen kongka chu ka kala steering buan chuan ka thutaran mai chutia ka thu chu motor chu zoi te chuna ronin soya aronin soi po chu atop ta mak maya chumi nu dewa chuan motor nu lama chuan nui ri ker thom hi alo ri chuaka nui thoma to bol chuan mi pao thum deuh mai hi aron tong chhun zoma a soi takero a hria theilem lo thong thom te ronom ta ka chuan tlangwa le nala hian chance nei nan anron manga ni lo mo ti te chu karil ruwa chuna lo oma chutia ka ngai to malmal la chuan motor malama chuan engi moni aoma mitlong ro chuan a mo chi an theilowa chutia enge ni hriatuma motor light kan bona kawa chhun chuan meichia korwar ha pakhat hi minnu chonjong hin lo ding reng maya aron le hoi chuan meichia chu a chalte chu a thler doi maya nuna nei to lo ti hriat takin dang war pok mai po chutianga second song ve lai ken nuwa chuan khampang lama chuna tlan thazui ta hetianga chukthak nuwa hian motor in so thani om tak le mishing mang ang aurol chu alo ri chuaka chumi zo nuwa chuan engma thom danga om to lo ma se khatiang ka ton nuwa kha chuan kamutami alowa katlai wa ta thak mai ani atu jingdar sari vela chuan driver po chu lo le ta kan siam that nuwa chuan keini po kan kal zui ve le ta kan chian na lai vel kan han choi le chuan a hredeu ta chuan motor accident to na lai ni thu te chu an soya chu tiang te ka hriat nuwa chuan kha ka mi mu le thom ka hriat te kha motor accident a boral ta te thlat hom ani kha ka ring net le ta bor mai ani phung ka mu athu puinen hi chuan phung puinu te chu thon thua ba kom login ti mai thei ba se kei chuan ka mu ken fetlat mai ni inoi le noi lo kha chu angai the tu te thu ni ta se sai si ram lo wa kan ne ya khati lai kha chuan le khazir te kha len ti mu ba khek lo le tu nuwa chuan in cheru biang khati hun lai kha chuan in chhir na kan nei lem lo wa lam lai nei le lang kan fea lam hla nei le kar tluanin kan riak mai thin tun lai mi te hi chuan awan ni nom don ve po in ti ni mai theye ma se ahun lai kha chuan ni nom lama po akal ngai dem no wani sai si ram kan nei kuma chuan kan lawa tang hlu tuk lawa hian se si lui hi aluanga ni tin hian na kuai kan kamani hot maya man the tak ni lo maila ei khop hi chu kan man ve le no thina sa si lu na ra hian lioma aminga lungso li te han tia chuti lai phe chuan sanga an lian deuh bikin kan man changa kan han kal hi chuan kan man ngok zel maya voi khat po kanu ta chuan sanga nei chaga wangin nalama chuan ola lungso ni lama chuan kal turin ka in siama ka in siam zuwa chuan nga kuai nen chuan lungso li lam chu ka pan zui ta hala lungso li a hian ali lai do che phang na tur hian lungsol pakhathi lo kang bi ka chuta chuan sanga man tur chu kan thu mai thina ni dangang bok chuan sanga man tum chuan ka thura na
harinai tak chaman tur po anom mek mai kaman ve nual to tia chuan ka thut na lung chu alo che hrut maya aron le tabur mai ke po chu luya chunga rang chuan ka zuang thla ka chuak lungom na lai kanen chu phung pui nu ni ngei tur chu lui sung mai chuna lo thua mi lo en reng mai ni chu ka hlang lu tuk chu tui tang chon ka chuaka tham lam pan chuan ka tlan zui tanal na mai ani tham ka thlen chon ka pa chuan enge thilam zia ti te mi lo zota kai chuan engkim chu ka hrila sanga kaman sa kalak man lo da tur chuna wa kala magduk mai chuan engma phei jong awa mo ve rawa ka sanga man sa po thatak in ron hon maya ba ka bo solom na lai po chu omreng thu te chu aron soya hemi ka ton wa hi chuan keima chuan sanga man tur hian ka kal le ngai tam ya lawani sakhidum ka thu sakhidum hi heti han soi mai po hian om ring lo fe po in tam ome akum ka chian lo ema wangin karon soi lo mayanga ke hi aramwak na sa takmi kan yelem lowa kaba do chuan thian te sinai hoin ka chuak ve mai thina zan khat kapu lo leng chuan si se mola sulhura sakhina antlan de om thu te mino rila sachan ka chak ve lai takalo ni bok nen atuk lama chan tum chuan ka thian te silai chu ka ho saka atuk lama chua tum chuan khepo kamu ve ta ni atuk chonu lam dar khat vela chon ka chuaka dan ni vela chuan ka chan lai tur vela chon ka thlenga thang te loin do sa bok nen thang te a chuan ka thua ka thu ta tanga re lo te a chuan ka thlang lama tang chuan thom chu aron ri san mai hom ka ngai thlang lai chuan thom po chu along hnai ve zela ka hnuai lo ka chuan sakhidum chuan sunhura chu aron eita sakhidum kan mu chu amak ka ti wange ni ka mai na chang po ka hrelowa ka nge chu a thain ka hrebok sia silai chuan ka tina kan kap ta thor mai ani niak po phoi mi no chuan sakhi chu le top maya ma se khatia ka karwal khan kan theno mai tam lo o nge mai chuan oi kano aron tia ke chu ngai thalo zu chuan sakhi chu kholam pan chun ka pu hota konga ka kallai chuan ain sona age ni sakhi chu a thori le hrup thina ka thil hria tek san ka fawa min tham to bok nen ka kal chak zual so maya kholan thena ka thlen chuan khuang ri tlang thom ka hria kan thenom nu chu amboral ani ka ring ta hal mai bok khatia rama ka om kha amboral thomin hrilnan khatiang khana thlaron chea ka ngai ta ni tunge kha kum sang kha zakwa sum ko pakwa khan kan khuwa tanga hlat tuk lawa hian lo kan leya bu po kan nga ve khop mai kanu naw hi panga kan niya kau mi pa hian nu puya neya minin dan san toa kanaw me chia pakhat hian pasal min nei san to boka kanau pangte pahni hi me chia ania le khan nazir ve mi kani kanau ta school chol lai chu kan chuwa kanu berpo chuan miron tel pui ve a choma dar som pakhat vela chuan lo chu kan thlenga me lo them tu chung kan lo chu min tia ani chu muzeng na ma chuan an phei zui ta ni chutia kanu kala tang re lo te a chuan aron aw chiam maya ka bakal phei chuan kanu chuan bu hi latuan omani yang ama ai kana phai de jok ati chuan kapa chuan keini ai mamon omani yang chu kan khame mang aron ti samet maya ke po chu thamna ma chuan ka phei zui de ta ni kaule nauten mino zo chuan thilam zia chu ka hril zunga thingpui te kanin zo chuan bu chu kan chek tan ta tlai thim thet ani duang tia chuan kan thlan chaka chuan varit lajap thom hi aron oma kau chuan thlama silai chu lain thomom na lama chuan akal zui ta hala akala tanga re lo te an chuan lo nei ti hria takin ron tlan chuaka thlama oma dam nuwa chun heti hian a soita khatia varit thoma motia avalut kha thom chu ave ta zela thom chu nunglama chuan aronin son thut maya
apa mo chu me cheno pang hian alo in reng mai ni chu a hlau lu tuk chu aron tlan thata nga la lo ni kanau te hola chuan an hlau bok nen hemi tuma ka u ton ba ke ro hi chu kan ria chu jong khan thom dang lam kan tong ta mi lo wani kami tuma ka u mo kha tu tak niang mo kha nau sen kha bai nun fela MHEP member kanom puino son pai no hluma tanga kum khatna chi alania forwa chu atlabuan buan maya arial tela chu amaka tamatla rek tlayang zoi te chuan katu ber chu aron ti eng pup mai boka khopui te chu ari dur mai bok ka chung te hanjin bo beka mania inzau takle kanom puino ro ma han mutjan mai chu thil nuam tak chu ni biklo chuta inchung rangwa chu arial le ruat laina atiri kanilo ti hriat tak mai hinari dot reng maya achang ri chu muang ema achang chuan pa ngai taka kal thori te chu ang ber mai inverter omna lampan chun kakala akha tokin kalai tar chu katal ri tluk maya thli thobu buk chuan aron chem lum mi mai po inverter chu kata fu maya kan una ayeng thei ta reng lo kabahan mang ang te reng em kan khong kora ayeng thei chung lawa mombati na chu kumnga vel zat ka chito lo wangin kan nei lo ti ka chiang sia thinom te le thian te na chu tiang zan rei to ria son chu ka jaga ve bok ne kain ti pachang shama ka khumla ma chu mu torin ka phei le ta ni ka khum ka thlen chuan ka rizai chu khoi fu tum chuan kan dab dan da na ma se engma omlo ka chin chu kalem khola makti tak chung chuan kalai tar chu kan tal le mai do na alung chu apetek bo dai mai bok si ka multhi chu ading ta ur mai le ka thlan phim chu afar lo chau to ni ka thorwal khan ka rizai kha ka khuma pa ngai do win ka thosan ti ka hrechiang ngang mai boka mi pa ka ni lom mi tiril ro chungin ka rizai sin ngai lo ta na lama chuan ka in hera track line rumarun chun en lai chuin rizai dang chu kan lamaya ril run wamzan lo chung chuan mutumin khoma chun ka thua ka tong trai ta ni chutia kamu fel chau chu khum noi a chuan thilpa ngai lo ti hriat tak hian nawa ve ni om tak chu ka hrezui ta ka tho zoka karen chu aron eng puk maya ka bahan lom te reng mai em ka tho huaya khum noi a chuan enge om ti hriat tum chuan kan bia amma karizai sin chu fele me mai chuan alawin khlep diam ti ka hmuwa ka han lamai dona achunga chuan thil enge om ti ka hretei arit tatlat mai le zote mu ni karing dowa khum noi tang chun ka pot chhuwa ka rizai chu kan keu den te na haring lu tokin khopui chu aron rita bur mai karen chu athim ngal mi mai boka karizai kar tanga note trap thom ka hria chuan min bara khai kher mai le kanung lama chuan ka thu sop nuk maya kaw waka ruma tanga tlan chuak atuma arun kong ka chu ka pot waka aina hong mai thei si lo tendil ka pot halo chak to ni note trapri la chu aring tual mai boka atrap uar so mai bok chuti lai chuan in chung lama tang chuan lalun fel aron deri chu ka hria ka har chuak lon mai kamit kamen chuan ka chung te chuan milo pot waka mino soi nok mai bok paro anu ti waka ka kut kanen chuan kapu tar chak lo le dam lo mani po tho thei to lo chu atila ka lo mana ka lo pot wak mai lo ni akhor lema ambulamu toramin ti ve na kalain ka bahan khongai take kamu mangkha ka lawi matin ni kala shereng thin bai jedidia etlar veng pakhata kanom lai hian mithi kanaya nula balai takmai niya kalanau pangin karol thar chuak ur chawaniya kan mithi nei chu anin kalkong chu maubok mun kal changaya niya an kum thlang zon po mun ngocha takmai niya haruang an thak zo khohar in ria hun lo niya puan thuanin kan in puluta
kati dan ngain kong khar bula mutna ka siama kamudon ta walu pa pakhat chuan kha nang mai zel hi min an tran te ti min tira pelo soinga mani lawa in riak dang te alo mu hil thu hlom to man mai tal da lang ngam manam lawa ka zong zela in riak ho mutar pu top pa ber mutur munna in siam so chu kapu khoi mo kalo tran ve nge katia katrana ka kal vele mai bo zial chu walu pa pek pa in kamutna kapana kamutur puan ka sindon ve lai tak chuan kong khar chu nazat mai hian aloin hong ta chuai mai le khohar ina hian kong khar hi kan kal ngai lowa khar pa ngai ni maya thila atho ho silo ka khar thale maya kamuwa kong khar buk chu aloin hong le ta chuai mai le ngai that lo na ka nei lem lo kamule tor chi chu in kila an pa ber amu vele deuh chau chuan otham triap trok le khur rok rok mai ring fan ri mai hian engi lo ti minen reng su chung te aron ti taruan ruan mai le in ri khau chu kan thau su maya khi ka du lo a chawania tholen chu khi bok khopin min en ati tham trial le taruan ruan maya tu mai no chiam ngam kanom lova chuat la ya kan thu khoma alai lum kanin chu ani hot mai le tlante chu atlabat bat to mai ni chuti lai chuan an pa ber bok chuan kha chuat lai kha ron phei a chuak don ani yang aron ti le zel mai bok sia a thim deuh bok si ano panglam kani bok nen ka hlau kherasin chuata chuan kanin bo thuan mai ni chuti lai vel chi chuan kom thlang ma mun zon vela chuan ka kal maya nge tianu chang orol ring le ya fashan maya aw ro yor kan chele ta ma la thanin bol na wa in ka ho ve to mai chumi jana chuan to ma mohil kanum lovani atu kholo wara ken pu chhuwa ka thian dang te anin pu chhuale chhualo po ka hre ta lo kanin pu chhuak mol tok mai ni ina chuan ka kho chu signal char maya kar khat ve lai chu ko sik chuan min man ke ni kha fai fu ri kha bai siamaren thei kau mei chien min shilania ambial paina to nani keima to nangin kan soi mai nge zan khat chu kabial no rim tur chuan anina ka valenga an chung kwa po an lo kim khop mai an chau kalama chuan kan pahni chau chuan tui takin kan ti do na kabial nu ne na tui taka kan ti lai chuan sana pon min ta dewani yange apoint ta pahni chu in thorwal ni om fashan hian dar khat le minute nga chu an lo kok ring mai tun lai nga te chuan ozai re kan rel theilo an ti na chi ni lo wangin ke po chu kham lo tak chung chuan kabial nu chu ka ho san ve ta kabial nu te in hi tlema zuk mong do wang hian tlema poipa do tan po azam ve du khop maya ram hoi le tha ti vel chu thu san ni se drug sedik le zuin ho te tamna kong ani wang hian accident te po to pal ve thenia zan la ya tak phei chuan mani chu han pal tlang chu then nuam tak chu ni lo ma se wa nei thak takin kong pui chu ka thleng chho ve tamaya kholai po alo re thuap to mai street light te chu engin mani kal ri po a fia tha to mai le zan lai taka the pe chuan fia le zual takani hare lo te kan ha chol nuwa chuan kanin lampan chuan ka ho pheita chutia ka kal phelai chuan kan hnung lampang sir hlawak lo atang hian a fai fu kuri ka hria keima miran te chan chiang mai kan hoi pheya drug sedikemo zuroi velan ni karing deu wang chuan ka kal le maya hare wak lo ka kal nuwa chuan office pakhat omna tang chuan a fai fu kuri buk chu ka hrele ta ka then rim chuan a ring le tuk lo hian tungia kavatia ma se a re thuak mai tuemoni minin thatuan om tlatin ka hriata wangin ambo ruak chuan ka thawa chamin man deuh tlat maya ma se kain ti pachang shama drug sedik le zu roi chu ani ring lo view mai la kain nim na turin anni ka ti lui chu angai tlat mai
Kamizan khachu zuru le trak sedik ai lo tur thil danga boro khana keng tel thak maya kakal le ta re lo te nuwa chuan kanin thlen ma deu field ko tlang bung za noi chu ka thlenga karin lo tak main bung ko atang chuan chiang fasat mai phai phukri ka hrele tamai ni chu tangwal ve ni to mai la katlan che chak kher mai kha ka thil ton kha chu amang dang dai ve khop mai phai phukri ya khan zadew nuiri han phei selang zong in kha ka thlen zo po ko in ring lo ani tin kawu bial pa chu na soyani rammi ne la chakai khor bai jo black wangsi rammi hi ram huai chikat angai ba se mi tin angai lem lawa ngai an niya an thom thria tur te hom thina pasal tha te le mania ram fak te hi azui thina ni o kan puya lu do ni la aizol pialuk samtlang khuwa khochete ti thin kha chuta chuan puma thil tonania rammi na suita na soyani ama soyang hian kan soi to mai nge thingtlang mi ti taka ram hi manin ka wak nem ve hle maya ram huai la si phung ti te hi kalmo ve ran lo min ka mun ti hi kawai lo sak ran chung lo boka ram hnoi kang hnem tal na chuan ka tong ve ta ram huai anom tak tak karin na po anaron nem het sau ati thayo me tu kha chu kan kho tangin ala em ran lo boka tlong na lama chakai khor tumin ka chhuwa ka kongchan ve vel zalen phung ka mol an tia chuan zial te zoin kan thu thlan da ya zial ka zu zo kaltuma ka thau kang chi chu ka pia lui kor chakal tang chuan lung chu aron lum tharum rum mai le ram sa te deu ho nura lumani don hi tin kalzai ka rel san le maya lui chu ka thlenga lui na lampang zonga ru chho ka tum kan ding mara chi chu engi moni hi kanung lama hian alo ding chat mai chuan ka hria ka taksa chu alum hal puk puk mai bo ka beng zona tak hian aron thota al mai ni chu karil lu te te chuan ole hei ni hi ni don hi aram mian lo ti fo thin chu ka te ya lawanga omlo turan ti te ka hrenga ka din na long pui chung tang chuan kan tum thla lui chu ka zo chhota chakai zunga longtom pali panga vel ka the thak manang tia chuan ka chak longpuya chuan mu thei si lo hi alo zuang kai ta thau mai le e heu kan rammi chu avaran huang tau sot ve ka tiril ruwa kalung tum puwa chuan chakai chu alo thlum deuh bok nen chakai chu manin ka buai lui san ta ni thin thi zan lawa lui ka zo chho zen chu longyan pui pui hi alo in pot phong ten tun maya karil ru bok chuan kan thiana hian min khor pui tumani mo min pui tu tan chuan ka do lo zong takani ka tia khuwa chu athim nai to bok nen khuwa in min thim pon se enge thleng zen don ti la hrial pani su ho mai chu tha in ka hria amai ro chu ka thiana hi engtine kal san ta kang hetia om hi chuan upa te khan nangkal masata che anti thina ni rom ni ka tiril ruwa ti chuan aring deuh hlikin e thian pa nang local zel la ke jong ka ho do mai nge kan ti chi mai chu ni na lam tang chuan aron ri thabuan de maya milo pel phobuk mai lui mong lam panin tui chu andari tha choi chuaya ke po arang in ka ho ta wang mai ni hemini hian chakai po duwa in ka hon tamlo zoliana phung ka mona lunglum te kha ama ti luma lo ni yange khata tang khan mino zui reng to ni ton hi katile nu no ni engtin in ti lo mahila ton le tan chuan ka do lo khop mai ngai to chua fu chang phei chuan mani ram wa te chu min ti hre ve lek lek thina ni makve tak chu ni bai jeren thei jowara tuna ka soi tur hi atakami ton me ania thil soi nuam bak no ni wangin amun le khoming kata lang lo mayanga chuti te chima lo om po ni san lo bok atong tu te hi ka hria chian nei ten nia an mani tong kamang hian kan ta mayange
kan thian ho hian lekha din denga rei deuh len hi kan hrat khop maya hemi jana po hian kan meng rei le khop mai lekha kan din lak lo lai chuan a ri vung vung maya current chu atop tam hi mai transformer chu akang alo ni emergency light kan chia kan na tui viau tho da som pakhat le chan ve pel hret tia kan banga keile moe chu veng le lam to pa kan nia kan ho du na thla chu aeng lova athim ve fu le nga torchlight kan keng thowa ti mul pa chuan kan kal zela hol bul kan thleng dong tia chuan trapri no te trapri ni ngei tur kan hria a trapna sanga nga khop mai keini thian don chuan tu nau chu ni mo na ne ni ngei nge yang kan timaya kan kal zela hol then ma chi a pe ngoma chumi pi na chuan no te trap chu aron rin kan hria amak kan ti khop mai a chan chu no te aron tari na ne kan hria ti na chuan no te anom tlat lowatin ni ti te iwa phei te ang chu ti hrim trap na samai chu kan tia ma se kanum na bulvela ina omtela chuan an hre ve lo nge ni anga an hre thawanga an che chang lo mai jok ni an re thak reng mai sia kan thian don chuan kan phei zela no te trapri la chuan a war so moti mai turani puliana te no pa chu an ko ta chuan emergency light keng chung chuan an lo te sek maya kan wa poa enge ni intia khatia tunang zan rei to intei sek ni no te trapri wang chu em ni kan tia puliana chuan ni mole kanin hnuaya hian ania kan nuin in chunga omangam silowa pona kan te sek mai ni hi thenam te hola hian an hrilo ni che kang chu hatia keini thian don chuan tiro in hnuaya chuan izuklu chilangu no te trap mai hlau tur om lo kan tia ma ka hruaya ka thian pan min zuya ani no pa chu milan zui boka anu la chu a khur mai le nga in hnuaya kan nu ta lai chuan kan wa chuna thing zai chunga hian kel pakhat hi lo dinga no te tra tak mai hian anu trapna samai chu ni mak kan ti tlang kher mai minen kor maya a trap ngok mai ni chu puliana no puina chuan a hlauna samaya hei kalro kel ve si khatiang tra chi mai ni tin kan hota akal son do de lo le nga a trap ngor sa mai le nga na ka thinina tuar talowa kabula thingfak chu lai ni buak kawatuma abo ta dai mai nin kan hria torchlight chuan kan han en kual chiama engma chu motor chu om zui ta hau lawani chu makle zen chu heti lai hian kan khuwa hian kel nei pakhat manung lowa khoilam kel ni takang mo kan hlau san lo ma se amakero kan ti khop mai hemizan jing namani jok ma ome da ni vela veng sang lama no te borala khano te boral tur tha khani tura kan ngai te nguta he thil hi ataka thleng le ania amak kan ti ve khop mai aram sange tha bai muan puya tum khat chu kapute khuwa ka jin chu arama kan ria ka zana kan motor chu kan riana chaka thom kan hria kapu chuan aram sa thom ani chu hatimaya kapu in chu tinga ti ta ka chuan kamu thavele mai pok zanlai zanrei to tak nuwa chuan ka zun chuak min ti hara zung turin pona ka wa chuaka pona ka zun lai chuan mihring nge ni ramsa ti hriat lo om tak mai chu ka hmuta lom le ka hlalu tuk chu ka chuak thot maya kapu chuan engatingai aw ka aron tia ka thil mo chu ka hrila kapu chuan imidwai mai ani chu min ti liam sak ta mai maya ngai thazan lo chung chuan kamu vele ta ni kamut pa chuan ka thil mo te chu ka ngai to zoya amak ka ti kher mai kamidwai ti donila ani boxi lo engi mo tak chu om chiang ani thenam nu thi tho kan hria dan mak chu bai sinjo koroki sangin em lam chu ni lo na in zan tum toinan kan soi ve le lukange hoi khat chu kanurwal dai pakhat
sakhi chang tur hi ka zui ve mai maya kan thanam luka chuan upakhat kan sarawanga ri tak khum beta dam lo hi oma kan kalma po chuan a zuala a thi tre pan ting he nge ni ma se kan lo tum lak lo to sia kan kal lui da thowa sun lura tlan chang tura kal kan nia a mun kan thlen chuan a lo re tlok tlok khop mai tlai lama tang chuan ara pomang reng tak mai hian thli chu a tho buk maya ka ngai chu thazan lo deu kan mut na chaklu ka tang chuan fia bok lo me chia na tura rom ri ni om tak te chu kan hrele zen boka ka kalbui pa chuan ngai that lo na nei ta kan thenama mi dam lo kha a thi to nge ni don hi ha tia kan sa chan lai po chu kan kal sana in lam panin kan ho ta ni kan rinang mi in kan thenam no chu a lo thi tak tak a lo ni thil mak ve tak chu ni